Hive production, 10 things must have. Jeremy Haunar kania tudruma hianin kanuna atel lovako thelo tamtak zinga then khatte karon tilang dona ama sabera chuanin sudum ania mi pa chuanin kan nei vectura gangaya apoi moya mema sudum chu inchei ni khwate emo ni inchei vak ngai lo ate po ai me veka chuan chuanin nei nge nge ya ki chuan nei nge nge nga ya ki chuan ka nga ya him hang halange chuan hemi coat hi buang a changte ina min thui sak ani a dot le chuan photographer kan di angin camera le lens hi kanuna thil poimo ber te zinga mi a po poimo zual ti theome camera te lo chuan ka hun tamzoi ka mangai lova studio shoot emo outdoor shoot emo apo atel lova ka om theilo ania ka fa number 1 chu chuan drawing tablet ania hi kame kan tangai drawing tablet hi thalak edit nana ka man ber ania hemi hi yon ho product kania heta hianin pen na chom boka computer ne kan thun zoma chuan a screen a hianin thala karon langa chu a tablet pen nen khan kan zuk edit thin ta atangkai em ma ka na ati sot boka chuan computer monitor tan po man theya tin mouse anga khanin pen chu ni ngala ti kha engkim kha mi tang hi ti thevek boka ka tangkai pui em ma tin thalak edit te po enge ama in mouse ringot manglovin tiang drawing tablet kan edit chuanin a finishing te amoya tin time po hun po kan khoral nem vak lo zoka chuan a dot le a chuan skin care ania hei ka skin care ania avain karon king lawa chen khat karon king chuaka skin care a hianin ma chuanin Korean ho product kamang china mase COVID-19 te awangin he cha zungzung theni lo wangin tuna hen Indian product ka in thaka plum le mama earth kamanga tuna hen ka fakhop maya zinga le zan mudona te ka manga chuan face wash a hianin Innisfree kamang boka chuan serum a hian mama earth kamanga moisturizer apo mama earth kamanga chuan toner le night cream tiang chi a hianin plum ho kamang boka chuan exfoliator ho nen tikhan skin care lampang chu kangai poimo kavun hi mai bol chilu tukkan ni lo na chung hianin enkol vok angai mi te po anti thina ma se mi pa kan ni pon kan mamo skin care hi chu kan ti nge nge tura ka ngaya chuan next up chuan smart watch ania hi sanapa ngai kabun lo na chan chu smart watch a hianin call le message tiang chi zong zong kha ron lang thin ta ka tong kai pu em ma photoshoot a he chuan ti hian ka phone nen ka link ka phone hi ka lo ka bun ha ya om reng lo ta ni phone call ani emo message mo ka don khan ta tang hian ka shenghal thina chuan bluetooth headphone ani le heng ho hi chuan ngoro next a hianin phone kan ti nga lo long e kan ka soi khon du wangin ti hian ka phone hi apahnia hian tang ka connect a photoshoot anga po ka phone hi ka bul hna ya om lo ani pon hemi te pahni tang hianin enge call ka don emo call ka don chuan hetrang hian ka shenghal mai ta chuan hetatang hian ka answer ngal ta chu ka phone hi ka bul hna ya emo hei ka lo agreng lo ni pon ti khan ol sam takin photoshoot ti boy lo khan min che ti theya ka tang kai pui em ema hei hi ti hian apathum hian ni chu ka hla ka kal san ngai lova chuan
an next ta chuan power bank ania power bank chu emergency thila emo charger te kan lo pai reng lo theya chuan khei chu ka bag a om reng tiklai poin I phone charge angai emo ngai lo emo ka akrenga chuan ka phone hi ani boka ka phone a hianin iPhone ka mang lawa ngati iPhone hi man lo ti zone ka dong nem thin em ase iPhone ka du lo na lampang ni lovin computer ne na in thun zom nen tikha ol sam takin nge thalak te ka transfer tikha ati zung theya chuan chuanin hemi hi OnePlus ania ka tangkai pui em chuan next ta chuan backpack hi ani le a backpack hi chu khoi ka chhuah na a ka ak chara tin camera bag a hemi bag hi Marvel tho siam ania Black Panther ka ngai san chumi chuni a chuan tian camera bag a ka mang hal boka ama hi achung hi aduk tha camera bag atan po amman hal theya tin laptop dana te oma chuan ipto pen timeyang pocket sang hi ani tha boka chuan he bag hi chu ka du aka akna saboka ka camera man hi Canon 5D Mark III ania chuan lens a hianin pahnih chi hi ganaya hi 24 to 70 2.8 ania chuan hi 50mm ania chuan hemi hi kumnga vel ka mang to in ka sia ka camera nen hianin kalei rual ngaro kumnga in tamang kumsari don ni to chu chuan hemi hi chu la rei vak lawa kan soidu pakhat chu camera nei that awanga thalak hi nal ani na lai chu tam tak om ma se enge nei zo lo timeyang ai high end tak te kan nei zo lo ani pon heng tiang camera lens man tlom ang te poyan thalak na tak ha alak thei thawni kha kan shil kan soit tel sham do skills apoi mo creativity kha apoi mo chuan San Mari a hianin Jeremy Hangha Studio kaneya ta chuanin enge mani du danin tharon lak theya chung kwa ani emo thian zaho ani emo note ani emo tin thom no angchi angte po du zong aron lak theya intiklai po pan thei kan ni ti hakan soilang tel du boka ato bera jong karon ken lo mase must have ani awanga ka ngai poi mo chu saving account ania saving account hi enge kan nei nge in ka sia enge emergency thile mona kin kan future tan te po ni nga chu wan chonin saving account hi chu kan nei nge thain ka sia kati zong kha 10 things must have currently thei chu ni Hive production in lo thira wangin lom thu kan shil chewa chuan an YouTube channel hi lo subscribe saka an video te lo en sakzia tur chewin kan som du bok chewa tin comment section a pokhan in sum ya loin ron comment ula tin product angchi karon tarla langte zofia du emo she chian du in nei kha chuan min lo zot she lo turin kan cha du bok chewani kanin hmule theu do nia bye